in te kan ti chaw tin an da thori nain kan li khi engeni academy dang te po hian vairam atang ten an ron ti me ang an ron ot ve thina ti han kan player tha tak tak te lo chuak thina chung huna chuanin he channel kal tang anu le pa te kan shil du cheu chana kina engeni vairam atang ten engeni trial nei in academy te por aron lakal don anon kal thina chung huna chum nu le pa te kan cha du cheu chu I engeni kan fa te hi engeni under 14 under 15 ti chove lai chuanin vairam alom kari ala thu lo ni tinakin trial tournament local huna pon nu le pa te hianin mfa pon na sating na soi thina an zirna sikul kan zon laya mun taka kan lo zot chik thinang hianin chu academy a chuan engen ti don tunge paisa pedona free enting free enting medical khatiang zong zong kha chiang takin lo zot thin sela chuta kan fa te ta na humanity kan rin chuan chuta chau chuan kan fa te kal tir thin